Oh, kan opponent zom tak tiron soi kha acha ka diwal walin pakhat na chuanin mission first level te kha aron soi chumi baka bombing chungchang te kha aron soi khang kha ma sang than thu ni to a rei to lu tuk mo tuna chuanin kan la she zeu zeu ni to mana ma se khati hun la ya khatya ai fa thok te ho khamo an thok to lo shim shim tam pon dam to lo ti lo shaula chumi baka dam te pon lo an tar che to via wang chumi baka Assam rifle chungchang tile Assam rifle le IAF in dekhina Assam rifle le IAF dekhin khamo omjia ni lo chan chu IAF le Assam rifle li thil shan de ni sarkar noya sipai chu ni ve ma se anin lockdown te an enge an education te engki madang lam ti lo shipokila chuanin enge quarter chungchang ti pokha aron soya nia khatia quarter sum manna kan nei chuanin runway nga te kan siam lo kan ti chon ran nei sena tur siam chat na tur khop enge poisa kan nei lo wang kha nia tuna hianin IAF hianin enge Mizoram lekpui airport chang hianin englo kan runway le kan ATC hiron lata se khata khanin khami kha aron siam chat phut tuna chuanin keima ni Mizo hianin ti thei tak tak kan nei to lo kan tan chuanin chom hlom fa ani char wang hianin kan tan chuan suma chuak char chu wang chuan tuna hian IAF ne na kan lan mai lo chuan change kan siam mangai ti ani ti sheila tuna change charon kan ron siam tur amalak dan tur kan la shelo ala thleng lo miawa ma se ngam takin IAF ne na enge ATC le runway te hilani la kan hlan chuanin an mani hian chat na miron ken jok the ani ti hi ishirengila tuna chuan hlau thu ringutin thu kan soya ma se chiang takin kan han ngai tua chuanin tuna kan dan ang renga ai chuanin change nen kan ram hian masona alo IAF hianin kan ram tan masona alo keng jok the ani alo keng jok the ni ti kan shiat achulani chuanin runway te aron siam chat chong ka soi to ang bokin runway siam chat hi kan ngai poimo ma sarkar pun athil tumber chu income nei len ai chuan runway siam chata rampo na changa enge sum enge le in lo lu turvel tele thil ke mani na vegetable te kan thon chwa theina turin runway cha kan momo chumi runway cha kan nei theina chuan airplane cha kan momo khatiang ho ka pakhat manon lu du lawa tuna hianin chuwang chuanin tu tiang ron ti tur chuan IAF ne na hian hlanila kan rampo hian kan lo chat pui zo kan ti ka soi du ni